Thirtu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Hei tun tumah hianin Pu Hriata Chhangte nen kan thu dun nawlh mai a, interview tur ang deuhah min ngai maithei amaherawh chu tun tumah hian interview chiah ni loin kan titi dun dawn a, a tu leh kan inhnial anga ah tam deuh zawk awm a han in tih deuh bap bap te pawh a chak awm viau a, ah kut tum em te chu kan han zial lo turah ka ngai a, a tu leh kan inhnial anga Chhangte pa nen hei tun tumah kan inhmachhawn a, Lungleiah Kan inhmu nawlh mai a, a lawmawm viau a, ral atang kan inbe thin a, tin a hmuh te chu kan inhmu a, online in ti mai ang, mahse hmaichhana inhmuh tak hi chu kan vawi hnih inhmuhna a nia, hei hun remchang kan nei a, thil tam tak sawi a chak awm a, amaherawh chu kan duh zawng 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 sawi kha a rem chiah bik dawn lo a, hemi kan program a zawh veleh hianin program an nei leh dawn a, chu chu thirtute lampang pawn min lo hriat sak ula kan duh a, tichuan Pu Hriat hei. Engvanga lungleiah lo kal ngei ni i rawn lang nawlh mai a. Kan hriat angin 24 maw kha Lunglei Municipal Council thlan kha tah khanin Congress Party angin campaign group ah kan rawn tel ve a maw. Chuan theihpawh tawkin party worker angin tun tum chu kan rawn kal a. Chu chu Congress kha an chak ve ngei thei turin a formula hrang hrang kan hriat ve hmang turin kan rawn kal phei ve ni deuh. Aw, in team ah hian tu tu te nge tel kha? Kan team ah hian kei ka nia, kan thianpa Mapuia a awm a, chu chu mining officer a nia, Pu Tamlala a awm a, Tamlala Lohar chu chu secretary, Mizoram Sugar secretary pawh ni tawh a nia. Chuan Rev. Doctor LR Pawni kha company in group khatah min dah maw? A mining group deuh in ni maw dawn a? Leilung hausa lam maw leilung ngaihtuah lam pang zawng. Chuan hei party in in ward 11 ah candidate in nei kim a, chutah chuan tute emaw han ngaih pawimawh bik te hi i nei deuh hian ka hria, tu hming emaw han lam bik te hi nei riau in ka hria. Awmzia chu Pillar Enkawlin Ward 5 hei hi 2019 April thla ah MP Independent ka rawn tih khan min campaign puitu a ni ve a, chuanin chuvangin tuntum chu hran pah hrim hrimin rawn kal ve rawh a ti awk a ti a, lehlamah chuan. Ka lawmna em em chu LMC ah hian partner pawh a ni tho a, Lunglei in changkang kha ti ding a, chumani LDCC Lunglei District Congress Committee pawh MPCC ah hian in changkang mah a, hmela pawh ka lo sawi chu Aizawl atang rawn phone ah chuan kan candidate te tha em em hi ni. Tunge hausa a, tunge pawisa theh thang theng tih zawng na lovin tunge tha ang, tunge tling thei ang tih an lo ngaihtuah a. Chuvangin i tunge thil tih sawi thiam a har a, chuvangin tunah hianin PN Kohli mai bakah kan candidate tha tak tak ho te kha rawn campaign pui nghal kan ni ta a ni. I nge ni campaign tawp ni thleng Monday tlai ni thleng kan awm ve ta. Tichuan a nih leh hei in rawn kal ta niminah tiraw in rawn kal kha a boruak tlangpui chu a hriat uar uarin tharinga nangmahni in hmuh dan te pawh ward 11 ah hian in in hmuh dan a enge in dinhmun tlangpui tur a chiah chiah chu a sawi theih lo a i hmuh danin a boruak hrim hrim. Keimah tak hi chu ka sawi ang khanin a rawn bawk tu calculation ah khan ka tui lutuk lo a. A vaihawt tu lam. A vaihawt tu lam pang ka nia. Tin i ka sawi chu ZP ah an inlet, mnf ah an inlet, an inlet tak mai min ti buai vak lo a. Inthlan ah chuan vote hmu tam ber an tling dawn a. A thlan dawn, a hmeh dawn thleng khan a ru thlak thei tih ka hria a. Chuvang an chiang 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 awm lo. Inthlan ah chuan chiang hrim hrim emaw, tling dawn hrim hrim emaw, tling lo hrim hrim awm lo a. Keimah lo ngaihtuah ve dan chuan kan sawrkhar tawk tawk chu ka ring a. Marawh chu tunah hian kan zip kan vah kual kan vah kual ve na lamah hian Party hisap ni lovin candidate hisapin vua leh vang maw chung leh khat neih dan te a hming tha em tih hisapin in vote dawn in ka hmu maw. A veng feeling ang zawng te pawn a ni ang a aw. Congress chu Pu Sawta a nia, zpm chu Pu Duhawma a nia, mnf chu Pu Zoramthanga a tia zawngin a kal vak lo. A kal vak lo ni maw aw. A lo awm a nih pawn kan en danin vote za zela vote 30 vel bak a kal lo. Vote 70 vel chu mimal ina enge mi a hip theih dan a ni. Aw aw. Chuan kan la kan sorkar vel chiah chiah chu ka ring a, tin tun tum hi nga tinge party zawng zawng kan lak pawimawh kan tih chuan LMC kha tereuh te ania tak takah chuan VC U chu U awr a nia. U awr ni e. Marawh chu LMC a mi a chet that chuan General Assembly General General Election kan nei dawn a, tah chuan min ti phur tu atan pawimawh ta a ni. Chuvangin mnf tih te Congress te leh zpm te pawn an la serious awk lutuk a ni tih ka sawi duh. Chuan Congress man ang chuanin kan tling chiah chiah ka ring. Chumi ni chuan tling chiah chiah tur chuanin 11 ah 6 a ngai ta. Aw seat ruk tal chu hmuh in inbeisei tihna a ni ta. Kan tih chuan ka hmu thiam chiah lo kan LDC hruaitute kan biak hian Congress kan chak em em vang pawh ni lo pawn kan candidate te an that tawh khat a, entirna ward number one ka sawi lawk anga Zaute an tih ning ka hria. Aw Pukpui leh Zotlang a ni ta. A thusawi kha nimin ah khan ka ngaihtuah a ni. A thinlung atangin sawi. Thusawi chu thiam lo. A ti ve ruak lo, mahse a thinlung atangin sawi a ni. Chuvangin campaign, campaigner kan candidate ten a thu an sawi hian ka ti a, mah bulah pawh ka sawi a, i thinlung i sawi a ni tih mi i hriat, mi i hriattir dawn nia ka ti. Entirnan Pu Zoramthanga te engemaw tu tu te politician ti ti thiam, sawi thiam hrim hrim in awm a, sawi ngei an awm thiam. Mahse kha kha mipui in an ei vak chung tawh lo. I mean business maw? Ka ti tak tak a ni tih kha an tih theih chuan. A tak ram. A tak ram kan awm a. An duh ni ber an maw? Ka thiam lo ni pawn thiam lo. Ka tha ni pawn tha ti ve mai. Acting lo maw? Chuvangin kan candidate kan en kal hian kan zir kan zir hian kha Lunglei nge kha Zonet Lungleina free common platform an siam kha ka en ve vek a, an fel hlawm. Chuvangin chhimthluak chu in lo nei tha thawkhat ka ti. Chuvina pawh MPCC pakhatin GS pakhatin rawn phone a, Pu Hriat enge observation a ti ngawr o, MPCC Aizawl atang khan LDCC kan zir mai. Enge kan zir tur a ti leh a, candidate selection a an thlang thiam hrim. Kini chu hausa maw pawisa nei ka ding ve hrim hrim dawn, nuai sathum ka sen chhung ka thleng ang tih ang chi ni lovin mi tha thlan kan tum angai. Chu LDCC hi kha MPCC in kan entawn angai a ni. I thil sawi atanga Ka rilrua thil rawn awm pakhat chu inthlan chungchangah khan a veng feeling ang deuh te a awm thei ta, tin a mihring ang zawngin a awm ta. Chumi a nih chuan kum tawp mla inthlan teh nan chuan a hman tlak ber dawn chuang lo tihna a ni maw i ngaihdanah? A hman tlak lo ang a, thoin a vang a chu tuna ka lawmna em em pakhat chu chu ka sawi chu candidate setting a party tin changkang a ni. Mla setting hi buaithlak deuh mai chuan tihian Congress chu party lian ni ta ni. Pu Sawta kan nei a, Pu Sawta'n fair deuh a set a duh a, mahse mi thenkhat chuan a kha leh chen hi tuni ka last chance ti mai mai kan pe ta ni. Khatiang ni lo a kan Pu Sawtana candidate tur kha fair deuh a set a set theih chuan Congress tan future a awm. Tiang chiah khan LDCC atang te LMC tuna mi party hran hran hian Aizawl atang kan rawn zir chung a ni. Chuvangin kan sawi tum ber pakhat clean Progressive democracy awm tur chuan a candidate setting ah a fuh nghal angai. Candidate setting kha pawisa ngah amaw an nih nghal tuk chuan a fair thei lo. Chuvang lo sawi fo thin a Israel veng thenkhat ah chuan Kohhran upa te pawh officer leh thawhlawm thawh an hnem thei. Engtin an Kulikawn ah chuan driver te nen an Kohhran upa. Pawisa in kan hisap lo ni tih kha chiang amaw. Khatin deuh hlek khan selection process ah khan a pawimawh nghal. Tunai thusawiah khanin i i ngaih pawimawh thin Progressive Democracy chungchang kha i rawn sawi leh ta. Hei hi chiang zawkin a awmzia te leh englo hemi chungchanga sawi duh hrim hrim khan sawi zau ta che. Progressive Democracy ka tih chu Democracy kan tih chu mipui ina an aiawh tur an thlen ni ta a ni. Pakhatna chuan kan aiawh turin an han thlang ve, Mizoram bik India ram zau zawk sawi lo ta ila kan mla ten an duh dan hi an ti daih mai ni. Awmzia chu mla te khan mipui ai an aw ni. Mipui duh dan zawng lovin mla te kha an che tur ni lo phawt ni. Ka thiam em? Mipui duh dan kha a lo nawi viau a nih pawn mla te khan mipui duh dan kha an upgrade ngei tur a ni. An sawipui anga sincere deuhin ngaw ro hi ngaihna an tha lo. He lam zawnga bypass kal hi tha lo zawk, heti zawnga kal tur hi tih te an tha. Chuan chumi a pawimawh leh dang pakhat chu, Ka lo sawi fo thin chu politician ka ni lo a, zu dak ve peih ringawt ram vei ram vei dak peih emaw ka ni tawp a, ka sawi duh zawk lai takah chu politics hi ah hian i tui emaw tui lo maw, youtuber i nia maw, media person i nia maw, hausa deuh emaw, school zirtirtu i ni maw, politics in min effect vek mai hi. Chuan party kan lut kher lo anih pawn candidate kan tui tur a ni. Tunah tina Lungleiah mla pali in nei ta. Hetianga tunah tina Congress mla emaw zpm mla emaw kha in en anga thai ti ta tawh amaw kha pa khan pawisa a pek che vang emaw inchhung hnai a nih vang emaw hmanah kan kan cousin inneiin Chinese blanket a present tih ang chi hi sa maw anga i thlan chuan hrethiam em chuvangin kan tunah chuan mla kan thlan hian an a candidate te tan kan thlang ni kan hre tlat mai keimahni tan kan bial tan kan ram leh hnam tan kan thlang a ni tih hi In convince la ka duh ni. A nih loh chuan kan duh tui lo. An sawi fiam thung a nia, Isua in enge kha uire nu maw a ngaidam a an ti. A nupui ni lo a, mi ui, mi nupui nia a ngaihdam chu awlsam lo tawng. Awlsam deuh hlek ang. Chutiang chiah chuan, chutiang chiah chuan kan mla te lakah hian thik thu chhiat a ni. Ka sawi fo thin a, ka sawi kai lawk ang a, min over mi ti mai thei a, Pu Lalthanhawla term nga se chip a la ni. Pu Thanhawla kha a tlinna chhan kha Pu Hawla hi a tha em a ram leh hnam tan tiin nge a tling engvang a tling tih kha hriat dan awlsam ber chu inthlan dawnah khan Pu Hawla'n tiam a nei ve a ni. Ka ti ang e. Chumi chu Serchhip Congress block ho khan ka pu inthlan dawn a, i tiam kha i ti leh si lo va, tia um an awm tlat lo. Chuvangin kan inthlanah hian kan vote kan pek chhan ang hi pawimawh ta a ni. Anmahni a beiseina tha tak kan nei avanga vote kan neih chuan i MLA candidate kan MLA te kha an tight nghal ringawt mai thei. An ni lo, pawisa an sen vak a, nuai zan sathum an sen a, an tling a nih chuan mipui ngaihtuahna awm tawh lo. Anmahni pawisa recover dan tur ngaihtuah ta a ni. Inhai vur kha ngaihtuah ta. Chuvang tak chuan progressive healthy democracy ah chuan a selection a party an in party an smart a ngai a, chuan candidate thlanah hian ka ti a ni. Ka vote dawn khan candidate tan ka vote emaw kan ti tlat. Entir nan ka u Ramzau a Serchhip a kan leh tlat tlat. Zamama chu a tha an ti. Mahse min vote pui duh tlat lo. Ngat tinge kan ti lo tha ti si kha kan vote chung mai lo. Chuvangin i kan sawi duh lai taka chu U Ramzau atan khan an vote niin a inhre tlat a. A ka zin ten sual hnam si emaw? A ni lo, Pu Ramzaua kha kan bial tan a tha dawn nge dawn lo tih kha kan ngaihtuah ang chumi hisap chuan heng in candidate pali panga zingah hian tunge tha tih kan vote tur a ni. Chuvangin mipuiin tunah pawh tina zpm a kai lawk ang a, zpm in an sawi lah ber chu mipui kan beidawng. Congress ah mnf an beidawng an ti, engin beidawng ve maw? Beidawng beidawng turin engtin i lo vote ve thin tiraw? Anmahni kan mla te Congress mla te mnf mla te kha an tha dawn em a tih avanga vote kan ni chu kan beidawng thei ang. Mahse mnf a nih vang ngawr ngawr emaw enge ni sum leh pai vang emaw a kan vote thung kan beidawng thiang lo kan hre. Chuan mipui te hi ho i la beidawng ngawt lo ang u. Beidawng tur khawp khawpin ram siam that nak an la buaipui lo. Hrethiam awlsam daih ka hre ni chu. Kan vote a khan mipui kan tih tur chu kum ngawt in a vawikhat vote sincere deuhin your vote your say, say it loudly, say it clearly ti ta ni. I duh kha a kei ni chu vote tur pawh kan hre lo nota kan vote mai thei ching maw ti reng reng lo. Nota awm thut te hi a zahthlak. Tha lo ro ro ah mihring kha thlan ni ngei tur. Ramhuai ro ro ah pawh ziah deuh ang nge ti. Nge ti rawh, ramhuai ziang pawh la si te chu la ziah reng. Chuvangin Chupa khua vang te pawh la awm tel a. Hlai tak kha e kan siam chu lo ngai a, ram siam tha tur chuan mipui kan pawimawh a, kan aiawh te kan thlan dan criteria kha pawimawh ta. A hmeltha em em a, nupui hmeltha motor an nei, a thil phal lutuk tih vel, zung an min pek tih vel kan thlan chuan kan beidawng thiang lo. Tiraw, chuan Mizo mipuite i beidawng lo ang tih chu. Aw. I u hming i rawn sawi ta, Pu Ramzau hming, Pu Hawla hming i rawn sawi bawk a, thil eng emaw rilru a rawn awm ta a ni. I u chu kan hria, ZNP ticket in vawi hnih a ding a, chuan mnf ticket in vawi khat a nia. He vawi hnih zawk maw? Aw, vawi li nih chu va intiraw. Chuanin Ka rilru awm ta zawk chu a hma khan Pu Hawla i bei ta chiam a ni. A kha i u din dawn vangah khan mi tam takin tun hnuah chuan an ngai a. Tichuan a hnu deuhah Pu Duhawma i bei leh chiam a, a bik takin social media tunah i beih chhunzawm ta. Pu Duhawma i beih chiah khan an supporter te khan nangmah kha an rawn bei let si che a, tian boruak hi a ala ala. Engvanga Pu Lalduhawma hi han bei chiam ngei ni? Pu Hawla kha ka sawi hmasa bawk a. Aw aw. Pu Hawla kha a han pain ka bei lo a, he thip vel a inkan vel avangin leh ka u nen a inbei thian avang bei ka ni lo ni. Avang chu 2013 ni lo, Bhubaneswar atangin Kolkata ka rawn sawn a ni. Mizo welfare ho kha chawihkhawp puina kan in nei a. Tah chuan an sawi an sawi a, hmanni chu Pu Hawla te nupa an rawn kal an ti. Hmuh kan tum an hman lo an ti a ni. Eng atin an hmu hman lo chu ka ti a, in sak lai ni a. In sak buaipui tu pa khan lo nghak tawh se min hmu e in sak maw ti aw an ti a khawilai veng ang nge sak ka ti a kan en a ni chuan khami lai khan affidavit ka en nghal a ni sanghnih 30 affidavit Pu Hawla in sak chuan Pu Hawla hming ram a ni in sak mek awm tihna a ni Calcutta in awm lo ni. Aw ka ti a. Chuan midang dang pawh ka en teuh ni chu. Khami kum 2013 khan 180 deuh thawin affidavit dik lo an theh lut ang. Mahse kan aw. A candidate ho kha. Candidate zawng zawng. Aw aw aw. A vang chu affidavit hi an sual vang a ni lo a. Affidavit an fill up hin mah an in fill up lo tawp an sign tawp. Paul a kha kum nga chhungin a chang chuan kum thumin upa a, a chang kum 11 an upa vel. Paul a kha a sual a ni lo. Paul a khan a tik tluk lo a tum a ni. Engtin emaw sign tir a, a tih tir a fine mai ni. Tah chuan ka ngaihtuah tak a chu public meeting a tawh sawi chuan a zia. Affidavit chu written oath a ni a, court hma an theih bawk a, tan dawt an sawi ngam chuan fut a ni. Ka en char char a ni. Tah chuan engpawh ni sela ho deuh entin an tlabunga Chakma pa independent. Dik lo kha false ve te ka tir chu awmzia awm lo a. CM ngei CM ngei in a ti si a. A head khan in. A head khan a ti chuan hepa hi prick teh ang sim tawt teh ang ka ti a ni. Chumi ka ngaihtuah lai chuan ka u kha kan ni daih tih ka hre lo. Ka ngaihtuah tel lo nei chu. Keina ka mizia min hriat tur chu ka thil tir a leh ka passionate em em a ni ka ti satliah lo a ni mawi a. Thinlung zawng zawng ka ti a, Pu Hawla pawh ka thinlung zawng zawng bei ka ni a. Awng chu CM a nih vang bei zawk ka ni. Pu Hawla kha one of the MLA ni se ka bei mai tur. Mimali Pu Hawla ka haw lo. Chuan Pu Laldawma ka lut leh duh ta. Eng a la ni lo. Pu Duhawma chu MLA ni ve tawh, MP ni ve tawh. Mahse ngati nge Pu Duhawma kha hi ka vei ve em em. Pu Duhawma ka hre nual a ni. I a story hi i rinai ka hriat hnem a ka sawi thui lo ang. Pu Dawma hian a aim ber din ang chu ram leh hnam hmangaih number one em mai CM pe hrim hrim a duh a ni. Like interesting em em lai ka sawi kai lo ang. Pu Pu Laldawma hi 1972 khan Pu Chaw chhunga Chief Minister PA ni PA ni lo. Chuan Champhai tlangval a nia Rachel Thul. An en vel khan CM office kha a interesting a ni, a pum a ni, a powerful a ni. Mahse ni ve mai dawn in a hre lo. Chuan IPS put a bright a, IPS an ti a, khatih lai khan min IPS nih hi i hmusit an ti a hman nia, no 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 ka hmusit lo, mahse Pu Duhma te hun lai chuan IPS nih ka awl lutuk. Amah chu ST quota in an lut a ni. An ST quota kha ka hriat kan hriat tur chu Schedule Tribe ho reng reng kha North East deuh vek an ni a. Chuan chutah chuan Mizo kan la fawrh leh zual a, Pu Duma te IPS chu kum khan IPS pathum nge an tling Mizo pui deuh a ni aw. Khami awmzia chu Schedule Tribe quota 7.5% of total seats a lo tet a, Schedule Tribe kha North East, North East ah pawh Mizo an ta a ni. Tunah chuan Schedule Tribe quota tight lutuk a ni. Mina kan tih ho Rajasthan a tribal ho changkang lutuk ho khan tribal ve tawh tak a ni. Chuan Pu Duma kha lut thla ve ta a ni. Tawi tek a sawi ang maw? Chuan ani zar lai tak chu 83 bawr velah khan Pu Hawla te, Pu Sialruala te, Pu Lalkhama te inkhawm thin a ni. Chuan Pu Hawla hi papui lutuk a ni, rin ai pah lo pui a Pu Hawla hi. A politician lutuk a, ngaihtuah vang vang a Congress lal tur chuan remna leh muanna a ngai thin. An han ngaihtuah ta a ni, remna leh muanna nei kha. Kan ram a buai em a hreawm em a inhre pha lo mai thei a, ka hre pha ve tawk tawk thei. Chuan Pu Laldenga kha a ti buaitu ber kha London a awm a ni. Chumi chu zuk biak pawh ngai ni. Pu Laldenga pawn i Congress lo thlang rawh u chuan tiang zawng kha leh kan zirtir kha a fu si lo ni. Pu Dawma kha actual a zuk hmuh ngai ta. Chuan passport nih mum la lam lo a, Pu Hawla pawh ka zawt a hman nia. Ka pu tah khan passport i nei lo bawk ka la nei lo hrim hrim te. Passport nei awm thin kha Pu Duma ni ta. Chuan Pu Duma chu IPS a nia, ngaihtuah ang vanga chu hetah Pu Duma vanduaina leh vanihna ka ti zawk dawn a. A naupan lai BL a nih chian hma khan college kal lai CMP a ni daih mai ni. Kha khan Chief Minister nih chakna kha lo nei tir daih tawh kha lo ni. Chuan Pu Duma kha bright ve lutuk a ni. Chuan Pu Duma khanin ok. Chancellor atan hi Pu Lalthanhawla kha ngaisang vak bik lo. Pa chu khailai BA pawh pass a thei mang lo kha nia. Ani IPS a nia. Chuan a zut bek tura kha Havildar Club, Indian Army Havildar Club pension Pu Laldenga. Pu Dawng kha comfortable tawp mai ni. Chuan a zu kal thla ta Pu Pu Lal Pu Lalthanhawla'n a ticket man te, to and fro ticket man te leh pocket money pe sing a vel ang ni pe. A zu kal a. Pu Dawma chuan Pu Lallian kha zuk tawng tir ta ngei ni duh tak tak in a rawn haw ta a ni. Mahse tah tak khan Pu Lalthanhawla shrewdness an tih Pu Lalthanhawla trick kha lo lang ta a ni. Pu Duhawma khan chu khalai khan 83 bawr vel khan CM nih tum ngawt ngat ngat pathum an awm a ni. Pakhat chu Pu Lalthanhawla a ni a, pakhat chu Pu Laldenga chuan Pu Duhawma. Chuan Pu Hawla'n Pu Duhawma bawl phawt a, Pu Duhawma'n Pu Denga chu bawl ve leh a. Chulai tangin a rawn hawi chho a, a hmang tangkai tu chu Pu Hawla a ni ta ni. Hrethiam em? Chuan Pu Duhama bawl dan kha chu detail in ka sawi lo ang a, Pu Duhama kha tling lo turin siam ta tlat mai ni. Tah tak khan Pu Duhama khan rilru tha taka a tih kual vel phur taka a tih lai khan Pu Hawla'n rap bet ta a ni. Congress chhuahsan ta. Mnf a lut leh a, Pu Laldenga te leh Pu Duhama ten rap bet leh a ni. Chumi zia chu Pu Lalduhama kha a fing fu tak na chungin a rilru a tha a, politician Kher mai ka tih ṭing deuh kha a lo la aware ve vak lo ni. Chuan Pu Lalthanhawla vui nga siam tawh a, khalai bawr vel a siam tum hrim hrim bawk a, Pu Laldeng tawi te ten vui hnih siam tawh a, Pu Lalduma chiah la siam lo. Chuan Pu Dawma hian kawi surutin engtin emaw ni siam ni hi tum tawk mai ni. Mahse Pu Dawma'n a miss pakhat khawngaihthlak lai tak leh kei pawn ka sawi ve fo chu Chief Minister ni turin 21 mla supporter nei ngai ni. A la nei thei lo. Chu hran pahin Pu Duhawma ka haw lo va, Pu Duhawma hianin ka sawi chu talent pawh a nei. Amaherawh chu Pu Duhawmana a insawi ang em em hi a ni lo va. Tin, Pu Duhawmana thiam em em leh a tihfuh loh thenkhat hi chu thil a hriat hi a authenticated lo. Mipuiin a thusawi an awih theih tur tawk vel hian up reng a ni. Hetiang Pu Zoramthanga pawh dawt sawi ve tho ka ti a hmanni a. Pakhat Mizo Pu Zoramthanga dawt sawi chu a quantity a a tam a, a quality lo thung a. Pu Duhawma chu sawi chu a quality thuk a nei. Chuvangin Pu Duhawma kha ka hua ni lo. Pu Duhawma mentality ah khan CM turin ka awrh lo. ZPM hian Pu Duhawma ni lo pawh se la ti lo. Tin, ZPM ah hian ka sawi ka insawi ve te chu Pu Duhawma lo tumah ka lo ve lo. Mahni TBC a ka khak ka khak a. In la bright lutuk a nia TBC a. Pu Duhman minus 11 tang minus 9 a kan ti thla a ti ni. Plot rek kha. Minus 11 tang minus 9 tlak thlak a ni lo, tlak chho zawk chho zawk a ni. Number ah chuan a lian apiang minus ah chuan a te a. Minus 11 tang minus 9 ah kan ti thla ti lo in kan tla chho a, kan chho ta a ti zawk tur a ni ta ni. Kha kha ka hrilh fiah maw? Zu pi ho mai ka hrat ka ni. Chuvang Pu Duhma kha basically ka haw lo hrim. Tin Pu Duhma kha lo siam in engpawh lo ni ta se la ka tan engmah Lena dena te faida engmah awm thin a lo tak mai lo. Deputy CM chin chu ni se ka pawi ti lo. A siam lai takah khan ni lo se ka duh a. Oi Facebook post a an rawn comment ah khan CM an aw thu te kha tin i beih chungchang te kha an rawn sawi ta. Khatah khan i comment pakhat ka hmuh ah chuan a CM hi ka hlau em a ni. Ti khan i comment a, kha kha enge a chhan ber tuna mi nen khan a in ang deuh reng em? Ang thawp a maw? Aw. A CM i hlauh, a CM i hlauh chhan tak kha. A mizia ka hria ni. Chapo tak ni. Chapo em em mai, in ti thu em, in ti lal em em a nia. Tunah Congress President a nih lai pawn a room a lut turin appointment slip a ngai. Thilthim em? Pu Sawta chu ka pu in rawn lut zuai aw kan ti mai a ni. Pu Dawma chu khatiang na ti lo a ni. Tin, Pu Dawma buaithlak lehna pakhat a vat ve chu IPS a ni rei lo lutuk a. IPS ho inti tho chi an nia. I discipline an chi kum sarih maw buar ang vel ang a. Mahni a thianpa ka kawm ka biak phei chuan Pu Hriat a buaithlak lai ber chu kum 20 tal rawn lo service ve se tha tur a ni. Khami IPS feeling a intih thuna Rip fo fo a kha nei a mahse politics ah chuan lo ni si lo maw ka ka chuan Pu Duhawma chu ka sawi chu kan lah chuan i ka duh lohna chhan kha min zawt a aw aw tih duh lohna chhan a chapo a pakhat lo tawp in a chuan dawt sawi hi thiam em em a sawi sawi thiam tu integrity nei lo thin a mahni mi pakhat in engtinge Pu Hriat Pu Duhawma hian ei ruk ei dawn i tihna chhan a ti a. Aw, ei tum chuan dawt sawi ngai a, dawt sawi sang a, ei ru zawk pawh sang hrim hrim ang ka ti. Chuvangin dawt ei ru tum chuan dawt dawt min a sawi duh loh chuan engtin a pu sual kan fak lawk ang a, ei ru tho mai thei ka hre lo mahse pu sual chuan dawt sawi hi a dik ve lo. Pu sual chuan dawt sawi hi hre em em in min dawt dawt sawi a hre chuan ei ru ka har lutuk. Engtin a PG PVC pipe tur a kha plastic pipe in an ti ta PVC a ti zeh tho mai sia. Chuvang Pu Pu Lalduhmai ka hmuh dan chuan i Mizoram a hmangaih tak tak vang ni lovin khami 83, 84 bur vel atang khan Koi Surudin one time tal CM ni ve duh. A khelh ber chu CM a ni. Chuan CM tlak ni lo. Ka pa tawngkam takin a CM chak tlak lo lo khian CM ni an chak a. A tlak a chak a fit ho hian ni leh peih chuang si lo ka sawi tum a nia maw. Chuan a hran pahin Pu Duhmai chu ka sawi ang khan ka haw lo. Huan tur pawh ka nei lo. Mi talent nia thusawi thiam a thil pakhat ka fak ve leh lawk ang 2018 khan Serchhip ah ka u ka campaign pui a Lalro digital ah studio thu sawi dawn a tumah ngaihthlak ka phal lova ZPM 2 3 a rawn hruai a chuan a neitu pa Pu Lal Bunga Lalchhunga kha ka hmelhriat a nia Pu Chung ka ngaithla ve duh tia ngaithla kan phal lova ti a mahse ka ngaithla ve duh lo Pu Lal nge ni Thusawi life in ka la ngaithla lo ka ti a, an sawi chho nih chuan kum 70 ka ni chho dawn tawh a, ka tlin loh chuan ka rethei na rei khua sawi tawh lutuk, Serchhip mipui min vote loh chuan min chhan dam tur in ni chuan an sawi chho tak pahnih chu U Ramzau a campaign pui tu pa khan a thusawi ka ngaihthlak zawh khan U Dawma chu vote ve zawk mai dawn man chu ka ti daih mai ni, khatiang talent kha nei Mawra chu ka sawi chu Mizo mihring mihring kan ni thereng kan ni lo. Tawng ringawt a puar thei kan ni lo a, thil tih a ngai ta. Pu Duhma buai thlak lehna pakhat chu mi min an sawi a ni lo va, incident pakhat chiah ka hre ang cheng a. Pu Hriata hian Pu Duhma hi lo ngaisang lo hi awm a ni hi i tih tih nan aw ngaithla tu te pawh an ni. 2012 ah Pu Sachawlih ka rawn haw a ni. Chu lai chuan Bangalore ka lo awm a. Tah chuan Pu Pu Duh nen hian phone ve zauh zauh nia. Kan thawk ho ang chu mawle a ti. Nge mawle a ti. Chuan i rawn haw hunah office ah pawh i rawn leng ve ang a ti. Ok ka ti a. Ka rawn haw chho ni. Kulikawnah kan thleng a. Chuan ka pu hei ka rawn haw a, hriat a chang te ka nia. Naktuk ah office ah dang zain ka rawn leng ang ka ti a. 11 vel a rawn leng rawh ti mai ni. Ok ka ti a, ka insiam phei ni. Sawmi Treasury Square ah ZNP la ni lai khan. Chuan ka va kal a ni office ah khan. Pawnah khan drug board a lo khel ni. Ka pu hei hriat a chang te ka nia, ka pu chibai hriat a chang te ka nia, nizan a ka inbiak ang khan ka rawn kal a ka ti a. Hawi chhuak duh miah lo ni. Khel char char a, ka ro te chuan ka tawng hi rang deuh hlek a, hre hman lo nia ka ti. Ka sawi tha leh muang deuh hlek in, ka pu hriat a chang te ka nia, kan inbiak ang khan 11 ah ka rawn kal a ka ti a ni. A la hawi chhuak duh miah lo. Takhan kan na lutuk a ni. Chuan chu Pu Duhawm in min be duh lo ka na ni lovin ti khawp a polite lo kha. Awmzia chu Pu Duhawm khan ni ve ta ila, e i lo kal maw i va ti tha ve, hei dam pawh ti kan khel zo lawk ang a, khawi emaw kan lo va thu la ka in ka inkawm dawn ni ti sela chuan ka dam. Khami incident avanga Pu Duha hi bei ka ni ta lo ni chuangin a. Mahse ta tang khan first hand information in Pu Duha mizia ka man tawh. Chuvangin hriat a chang te chuan Pu Duha kha CM atana ka duh lo hi I have my own reasons maw tia mi sawi lo em atia chulai tak kha Pu Duha ka rawn sin a ni lovin ramhuai ve tho a ni a ka ti Adama thlah ve tho Adama thlah ah pawh chapo type a ni ta ni chapo na reh reh kha a kha em em a kei chu min chapo min ti siam se ka chapo lo vang chu ka nihna ka sawi mai Amah chu ka turung lo tih ka hria. Pawl thum pawh beih nun ka nia maw? Chuvangin engmah chhung tur ka nei hran lo maw chu pu duhawma ka ei lo chhan zawng chu a chapawh na te. Mi a duh chuan mi a ti huang ang a, duh lo chuan a raf rual hreh lo. Chu chu tam tak sawi tur ka la nei tho a, ka sawi lo ang a. Basically chuan tak takah chuan pu duhawma kha Ka hu em em lo. Siam atan ka duh lo thlawt. Mahni pawh min zawt a Pu Zoramthang ngei duh lo ang a ti. Pu Zoramthang ka la duh hret zawk ti. Avang chu Pu Zoramthang chu a mawl a mawl reng a maw. Thil pawi lutuk a ti a ti thei lo. Tunah pawh hian eng nge ni kan zin tawh. Ka ti ang em? A nih leh kha ti laiah khanin a hma khan Pu Hawla i bei chiam ta a ni. Chuan Affidavit, false affidavit a. Aw aw. Pu Hawla kha i bei chiam a press conference te pawh kha i ko ta. Mahse, i bei bei a, Pu Hawla Pawla tho khan i lut a, tunah Pu Duhawma i bei bei leh, nakinah chuan Pu Duhawma Pawla hian i lut leh mai lo maw? Chutiang a ni lo maw? Pu Pu Lalthanghawla ka bei chhan kha mi dang hian thil eiru case a maw tia, eiru case an lo ka sawi tawh ang khan false affidavit case a ni tawh. Tunlaia social media rawn ti lar em em pakhat ka nih zat chu Pu Hawla ka bei tak tak a ni. Ka bei tak tak a, ka u Ramzau advocate ah ka hmang zui a. Calcutta atanga rawn bei ka nia. Chu an haw a ni. Press conference ah khan Lalpa chu chu sual huat, Pu Hawla huat chu Pathian ṭihna tih hmiah mai a ni. Awmzia chu mi kan in fight chuan ring chhungah au zam ve ṭhin. A nih loh chuan khan Pu Hawla hi Pu Hawla huat Lalpa ṭihna a ni tawh lo min ti. Pu Hawla ka huat a kha Lalthanhawla zah kawt ni lovin Lalthanhawla false affidavit theih lutuk ni kha. Hrethiam em? A tak takah chuan Pu Hawla anga phakar false affidavit ringawt hi sap phei chuan an tam lutuk. Mahse Pu Hawla kha Chief Minister a nia, Chief Minister pawhin zing tawt ila tih vang ni ta ni. Chuan Pu Hawla pawl ka zawm leh chhan hi ka hrilh lawk a. MP ka rawn chhuak a, MP tih tum vak lo ka hrilh a. MP ka tih chhan kha MP kan tih reh reh hian Mizoram atang chuan i Senior tawh MLA pawh ni thei tawh lo tur a ngaih. Tangkai ve si ho dah pawh nan ka rilru na a ni. MP pawh ram fut zel a pawimawh zel. State MP pakhat nei kan nia, chu MP chu smart tur a ni. A chak tur a ni. MP nih kha chak lo chung chung kan lo ding thei thin tur a ni. Chuan ka ngaihtuah ngaihtuah khan MP ka ti a, chumi hnuah bjp ka lut leh a. Bjp ka luh chuan ka sawi lawk ang a. Hei Pu Elara pawh tho a. Bjp kha a tha i tih vang lut ka ni lo. Mnf an sorkar a. Pu Zoramthang mi ziak ka hria a. Maw sum ringawt a buaipui zia. Chuan bjp kha an background propaganda chu Hindutva ni ta. Hindutva khan rawn tiang a school ah yoga an rawn introduce ang. Yoga nei lo chu, yoga subject nei lo chu fund kan pe lo ti ta sela, Pu Zoramthang yoga sawi mawi dawn. Kei erawh chuan bjp te zawm chhan kha anmahni propaganda lo dal tur khan bjp kan lo awm ang a, state bjp ah a hotu tur kan lo hian a, chuan Amit Shah te leh midang dang central bjp, RSS influence an lo kal ang a. Yoga pawimawh tinga ke khan Mizo Mizo pa Mizo Christian pa khan no Yoga kan duh lo Kung Fu kan duh zawk tingam tur bjp lut kha ni ta ni. Mahse kan thla sawm chiah ka awm a ka en khan Central bjp in Mizoram a khawih dawn lo. Engah mah ngai lo tih ka hre ta ka bjp awm chhan awm ta lo a chawhsan leh ta tin tuna bjp president thar Pu Hmuaka hian missionary cell ka din kha ngai thei tlat lo a. MP ah te khan i ding leh lo i sia. Khawiah by election a nia. Aw by election ah zawk khan. MP atangin independent atangin independent atang bjp ah. Bjp atangin ka ban chhan ta ni. Aw i bang ta. Ka bang ta min din ti la chhan kha. By election ah khan i han bjp leh ta sia. Bjp lovin bjp ticket ka ding. Bjp ticket. Ban ka thei lut tawh ni. An han sual thiam zia chu. Serchhip by election awm dawn Pu Ramzau a u ti dawn lo MP ah pawh chhing khat sanga vel a hmu nge ni a lar pa mai chuvangin ti khat MLA ni se pawh lo ti lo kha chuang lo ka ti Central reng reng tir a Naga pakhat Kikawn an ti emaw chu chu Mizoram Prabhari an ti Mizoram in charge an ngaihtuah ngawng kha Mister Hriata Chhangte hi Bjp ticket in din tir ila a future a tlinna chance a tha an tiang a pawisa din chhuah nan min lo duh kha lo nia ka man lo ni chuan an rawn kal pawn vawi thum vel ka indawr a no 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 I don't have money pawisa ka nei lo ka ti zel a a tawpah chuan pawisa nei loh a pawi lo ka nei tawh dawn chuan money is not a problem okay chutiang ni chu mahse bjp ka ni tawh si lo a ka ti a ni. A ni lo pawh ni la, i banna kha kan pawm lo mai lo. Ka ngaihtuah in Serchhip bial a nia. Chuan ka chung lehkhat te kha ka ngaihtuah ka thian that bawk ngaihtuah a. Pawisa ka hisap dan chuan nuai zathum vel pek ka beisei. Nuai zathum ka Serchhip bial an hmang teh ang. Eng lo pawh ni la. Chhungte ka pek tir hi ka mi kha ka awi tak tak rawng a ni. Nuai sawm min pe phawt ang. Chho ta vung rip. Ka theih lo bulah phei chuanin i tanpui ngai list lo siam ru ka ti. Tanpui ngai list te ka siam tir ni chah duh rih bawk a. Chuan pawisa kha nuih sawmthum chin kha ka dawng ta ni. Sem zo rang khawp mai ka ti. Kha pawisa atang khan ka intep chengkhat mah lut lo ang a, pawisa chengkhat mah bjp dang ka hmang dawn lo tih kha ka ti. Chuan pawisa kha rawn kal thei ta lo ni. An an ka hriat dan chuan nuih zan hi vel an sang sum. Nuai zan hian nuai 30 vel kha candidate in ka tum a, nuai 70 vel kha an chalai pawh ta. A tham ral ta ni. Tham ral ta ni. Tun an buai nak nak ni. Ik thel zawl a ti Serchhip a te ban ngah lutuk a. La kal zel a ni bjp ho kha. Tah khan an hmuh ka man chhuah leh tak a chu Pu Hriata Chhangte kha Central ah chu ka bai ta an ziak ta ni. Ta ONGC Ahmedabad ah tih kha pen tui a ka nei mark in maw mark mark in pen in mark kalh mai ni Modi leh Amit Shah khan Gujarati an ni a Gujarat a pawm ve hrep tawh tih kha pawisa din chhuah tum tam na lo hmang duh kha lo nia ka man si lo a I kutin rul kuan zen tih na ka kutin rul kuan zen pawisa kha chu an rawn pe nuai 30 vel tur ka ngai maw a si la nuai 30 vel a ni a chu nuai 30 vel che ka dawng ta a buaithlak lai tak chu kha mi khan dawn tak tak nei phei kha chuan Hei block kan ti mandal an ti. Mandal a hruaitu te kha pawisa min dil ve thin ni. Kei khan ka pe duh lo chu ka pawisa nei ve chu candidate pawisa nia bjp lo ka siam tur ania ka ti. Bjp te chu khutah state ah ding rawh ka ti thin. Chuan tawp phei chuan ka bawm min khar sak. Tumah agent an awm duh lo. Vote hmuh that vak ngaihna chu awm lo ni. Chuan chu mandal ho ber in a bawm an khar sak. Mandal in lo en teh an inzit lak asin min interview vel. Interview a pu hriat i tling lo ta la bjp hi bjp hi i ni leh dawn lo nghal tihna min ti a bjp ka ni reng reng min ti lui a ticket hi ka rawn ding mai mai lo ka ang vel ka nia maw chuan chumi hnuah chuan pu Huala kha chuan leh chhan chu ram leh hnam ka vei ve ni chuan social activist an ka che ve tho a advocate ang pawh ka che a mahse a zim tawt ringawt hian Mizoram kan zim tawt tha dawn lo tih ka hria. Thil ti theitu, hemi sorkar awm thil ti theitu ten dan anga tih hram hram ai dan lo anga tih hram hram an tum chuan awm lo. Chuvangin a ti theitu lamah tan ve tum reng ka ti a. ZPM ka en a, mnf pawh ka en. Mnf khan min sawm ve nia, MPA pawh khan. MPA min sawm a, ka U Ramzau a kal tlangin min sawm ve a, ka u pawh ka hrilh a, ka u MP, mnf MP chu ka ni lo mai ang. Nga ti nge ti a, ka ngaihtuah vawng vawng a. Pu Zoramthanga nupui Pi Ro Neihsangin Pu Hriat hetah Palika Bazar a bag tha deuh ka ti che mi lungawi tawh te ding te kha ka a ti dawn sia maw ka peih lo nghal em Chuvangin kha lampang kha ka duh ta bik lo ni. Hetia ni huau huau ang ka lan lai hian ngaihdan ka nei ve thin. Chuvang khalai tak kha chu ka en ka reject char char. Chuvangin tuna Congress ka lut chhan chu zpm, mnf leh Congress ngaihtuahin tha lo rau rau a, ramhuai rau rau a zia deuh an awm. Chuvangin Congress hi an party a un a, an network a lian a, chuvangin one fine day ah Congress party ka rilru takah phei chuan ram leh hnam siam that kan tum ve. Ram leh hnam siam that tum pahin party ah khan ka siam tha thei lo ni chuan ram leh hnam siam that thei thei tur ka ni lo. Chuvangin Congress hi siam that tum teh ang tih missionary rilruin Congress ka zawm ve a ni. Tunah pawh hian min nem tan then chuan amah chu thu ka tawng duh sia, ka huai ka bold bawk sia hmani pawn an thu an thu thep thawp a ngawi rawh u tun tum inthlan chu 2023 kum tawp inthlan chu te a ni tih ang. MLA tur lai hrim hrim leh sumdawng tur lai chiang tam awm te ni. Tin han an duh dawn mi chu ti. MLA thenkhat chu an minister tur aw. MLA leh minister tak tak ah chuan missionary rilru pawh ti chi ni. Mahse khami MLA nih duh bawk hausa duh bawk khan awm fur mai ni. Tam ber ni a chu chak chak an la nia. Pu Sawta hi fair bawk a. Pu Sawta na MLA kan let tur a tih chu ram leh hnam dan number one. Sum leh pai hming chhe lo mi taima ka tling ve lutuk. Ka mah pawh a sang fu mai thei. Mahse vawi khat lai ber chu kei ai mah hmu sang 40 awm chuan seat ka chang dawn chuang ta lo ni. Chuvang pu sawn a hmel pawh ka sawi tur. Ka pu MLA line tur hrim hrim siam hrang ila chuan sumdawng line siam hrang pawh kei ka thei. An nui kha ka mahse ka thei dawn chu ka hre lo maw chuvangin tunah pawhin ka sawi chu Congress bak a nia. Congress chak ka duh. Mahse Congress khi bawh huk tlak an ni ngai ni lo chu chu. Kan candidate set dan a lo lut. Aw aw aw. Hrethiam em? Ani le. Chu kan pu hual a pawl ka zawm leh kher kha pu hual ka huat lo zia lang zawk. Mihring ten ka haw lo. Pu hual a kha keimahni pawn YouTube kan siam a lo min lo en sak ve la. Pu Lalthanhuala tunge tih kha. Pu hual a bon lutuk. Mihring chu kan famkim lo. Mahse pu hual an ram a hmangaih zia te, mi rethei te leh tanpui ngai te a ngaihtuah chang a hnuhmul te hi tak tak a ni maw? Chuti lai tak chuan kan thusawi kal zel chuan kan lo pawt chat ang cheng a, ih mla candidate chungchang kha hei Congress chu party hlun tih lungawi pawh tam tak nei tawh, siam len pawh tam tak nei tawh an nia ti tawp mai ang tlang deuhin. Chuvangin mi leh sa an ngah ta, opposition an awm pawn mi leh sa tha tak tak naupang leh upa lamah pawn ngah ta a ni. Chuti lai karah chuan nangmah bik hianin Mla ticket chan theih i la inbeisei em? Tin, duh thlang thei dawn ta la, khawi bial a din nge i chak ber ang a chhan nen hriat a chak awm alawm le? Mahni ah mi pakhat ka hau hrep ang aw. Aw. Han hau nghal hrep rih ngawt. Pu Hriat, mla pawh i ni ve dawn lo ni i ti ang. Enga tinge mla nih ka chak a hi rin ka ti ang. Aw mla nih chak avang Congress hi zawm a ni lo mi ti ka hrilh ta a ni. Min. Hmalakna hran hran tur nei. Engtin a Pu Duhawm bawk luih leh lawk ang. Heta mahni i lo interview kha. Sorkar hnathawk te chu mahni hmasial vang awm leh hnam hmain a awm lo. Politician chu tih kan ti ta a ni. A tak takah chuan kei pawn ka sawi tho a ni kha kha. 1980s chho vela keini engineer kan zir lai chuan engineer zir reng reng khan Pathian kohna hria maw ram leh hnam hmangaih vanga engineer zir kan awm mang lo ni. Maw ler ve deuh sum side income nei ve deuh hira ve deuh duh tak an ni. Marawh chu Pu Dawng pawn a hriat chian loh kan hriat chian zawk tur chu sorkar a thawk hi chu kum 60 an thleng thleng an tawk ta a ni. Politician chu ni khat nge ministry dawn a kum 10 nge kan hre lo. Chuvangin ram leh hnam hmangaihna hi kan hmangaih dan angin min an hmangaih lo thei. An hmangaih lo tih lo tur ka ti a ni. Hetiang in a tak takah chuan Pu Dawng pawh IPS a nih khan amah hmasiamna lo ngaihtuah lek a ni maw ka ti ta a ni. Chuan kan sawi duh lai taka chu ka leh khan maw mla nih kha enge ka chang tur chang mla hlawh ai tam chuan pension ka nei a chuan mla in an enjoy kha ka enjoy vek tawh a khawvel thang huamin kan enjoy tawh a hetiang em Ka chuan a hran pa chak chu ka ni lo a, ka chak zawk chu kan ramah hian ram hruaitute in tak meuh in ti sila, kei chu ka tia ka mizia chuan lo pawisa nei ṭen ṭawnin lo fawrh kual ila, Bangkok ah, Australia ah maw Singapore ah lo zin kual ila lehkhabu ziak la tih ka dream a ni. Marawh chu ngatinge ka inrawlh ve tho si ka tih chuan politics kal tlang lovin thil a tih theih si lo. Chuan ka zawm hian tunah hian ka sawi chu mla chungchang tih kha mahnia RNZ mi kha RNZ ni se tih pana ka awm kha i zal lutuk a dampa chu kal ve an ti tih kha bial en ve maw kan lo ti a Pu Zawlbutlung nen campaign pui lo nia. Chu kan han zawt zau deuh a, Pu Hriat chuan bial vel pakhat mah nei lo a, Pu Duhawma chiah uluk lutuk in a vel a ti. A lo ni tak tak ang a chu chu. Chu ka sawi zawk a chu maw? Sawi zawk a chu Pu Duhawma hi nga ti nge ka tih chuan Pu Duhawma mizia ka hriat avang zawk a ni. Pu Duhawma hi Deputy CM te ni rawh se pawhin CM ni lo ka ti. A tawp tur chuan i duh lo. Turin ka duh lo. Khalai tak te kha. Chuvangin engmah ni lo mai la kan ram a then chuan chu chu Pu Duhawma pawh ka den lo thin a ni. CM nih kher a ram tan thil tih thung a. Siam lovin tih theih hi pawh officer ka nih laiin lam pu haw lam ka khen a ni. Mla ve phawt ang ka ti hlei nen. Tiraw? Chuvang ka sawi tum tak chu mla tih bawr vela kha ka dream ve vak lo. Tin, mahni pawn ka sawi a, Minister pawh lo ni ve ta teh reng la, CM pawh lo ni ta ila, Mizoram sawrkar tunah 2023 kum tawpah sawrkar thar a piang dawn a. Chu chuan a ngaihtuah hmasak ber tur chu khawi atanga pawisa kan pu. Chak awm lo nia maw pawisa puk tur a han in lal viau ni ngawt kha maw ka ngaihtuah thiam chuan chak na chi ni lo chuan ka chak lo va ka thupui bet lo a ka hreh lem lo a mar chu tute maw anga kawi sur atan ni nge nge ka tum vel a a chiang em ka ka ram hmangaih dan dang my own way my own style in ram ka hmangaih ti chu maw. Chuan chu kan inkawm dan a zalena lehlamah Hun a kal chak riau lo sia, program in la nei sia, a pawh chhiat lutuk a that loh rual khan hriat kan chak leh chu a tawp lam pangah chuan han ti mai la. Mizoram tana i dream, i hmachhawp hriat a chak awm ka tia. Tunah hian dream bon lutuk ka nei lo maw? Mizoram tan ka dream chu Mizo tu pawh LK ah i nia maw, hriat a chang hle maw, Puia Puia khan khawvel khawi hmunah pawh By the way, I'm a Mizo Christian a ti vak ngam thung. Awmzia chu Mizo Christian a Pathian min siam hi kan va nei kan ti thung. Hnam dang emaw mi ngo emaw kan kan dream ti mai la kan en san chuan kan hnam a ropui thei lo. Chuvang ka sawi zawk chu tu pawh siam rawh se, tu pawh ti rawh se, Mizo ka nih kha ka zahpui lo thung. Tokyo nia maw, San Francisco nia maw, Serchhip nia maw, khami ni tur chuan Keimah nih khan confidence nei ngai ta ni. Chuan ka dream leh pakhat political dream nei ka nei a chu. Aw political dream kha. Nei lai taka chu Mizoram Mizo te hi India ramah tribal ni reng chuan Pathian min siam lo ding ka hre ta. Mizo te hi Republic of Mizoram kha la dream a ni chu. Mizo te hi Myanmar a thenkhat te Bangladesh thenkhat te Mizoram India thenkhat te hi engtin maw chuan Pathian hianin Min la la chhuak ang a. Ram khata in suih. Ram khata Republic of Mizoram a ding ang a ka ti a. Hmaina ka post zel tak zia President 2033, 2032 Summer Olympic ah Mizoram contingent ka awm tir vel a ni. Maw i hriat tur chu ka kha a dream san chu ka ti mai no Bhutan enang aw Bhutan khi keimahni size vel an ni. Keimahni ang vel bawk an ni. India hian a chuan tawp tuk a ni. Mahse flag hran an nei a, UNO ah member an nei Olympic an ti ang. Modi te khu zuk be thiam ila, hrethiam em MP ka kan den awm ka sawi chiah khan Modi te khu zuk be thiam ila ok thik hi. Avang chu India in a min chhuah tir nasa chu India tan kan hlawk dan tur kan hrilh thiam ngai ta ni. Chuan India hian UNO ah chamcha a nei ta ni. A kit ho an awm daih ta. India kit pakhat nei kha India an hreh lo. Avang chu tunah pawh min chawm tho a. Hrethiam em India pawisa kan hmang ang a, Indian defence kan hmang ang a. Chuan Republic of Mizoram pian thei tur kha ka dream ve ngawih ngawih mahse ka hre lo le Pathian thu thung. Ni ter. Chuti laiah chuan zawhna ka rilru a rawn awm leh a, a tawp lam tak tak atan hei kan ram leilung a hausak thu kan sawi thin ta, oil te kan chia, gas te kan sawi ta, kan thanawm ram lawk lawkah an laih chhuah avangin kan beisei a sang zual niin Ka ring a keimah chuan a thenkhat phei chuan an thusawiah te pawh rangkachak lipuiah kan chuang a ni tiang zawk ten an sawi thin a. Rangkachak lo oil oil lipuiah. Aw oil lipuiah kan chuang a ni. Aw chi hrang hrang kha awm ta. Hemi chungchang hi engvanga Mizoramah hian lai chhuak lo nge an nih? Hei an zawng nasa sia a chang chuan khi khi tilai thil tlang dai te khianin vawkchaw chhum nan te an hmang ta a ni. Gas a rawn put a an va hliau a a la. Vawk cha chhumna khan hmang a, engvanga lai chhuak lo nge kan nih an an hmuh hmel ropui si te kan han ti ringawt a tia mawl mang taka kan han ngaihtuah hian thil awmzia hriat a chak. A tawp dawn a ni bawk a, ka fak ve hlauh ang che nga, i ram ve dan a detail ve khawp mai a, ram ka sawi chu ram kan ve hi thawk thawk lo che la, i vei detail a thil pawi hria. Youtuber satliah i ni lo a, ram veitu YouTube YouTube channel hmang tangkai i ni zawk. Kan va phu lo ve. A chu chu ka fak tak tak che chu mi ka hau pawn ka hau mai a, ka pawn fak leh vak mai a. Oil chungchang kher kher chuan Mizoram hian oil awm hmel lo a, gas awm hmel a. Gas gas a chiang a. Chuan Mizoram hi gas hydrocarbon an tia, oil emaw gas emaw an laih chhuak mai a, hydrocarbon, hydrogen leh carbon tih nen ta a ni. Chu chu ONGC te leh midang dang Directorate General of Hydrocarbon Delhi pawh an awm a, chu chuan Vansang Satellite atanga en dan chuan Most Promising State area a ngai ni zawn a, Mizoram kha kan ni ve vak mai ni. Chuan Mizoram hi chu Directorate General of Hydrocarbon chuan block thumah a then a ni. North block awm a, hemi Kolasib, Central block Serchhip vel, chuan South block hi heng chhim lampang vel han ve ni. South block chu dangkal harsa an ver tuin phur luh harsa an pek bawk hlawm a. Chuan Central block hi Oil India in an chang a, North block hi ONGC in. An agreement dan chuan khur nga an ver anga, chutah Idea an neih chuan an ti zawm ang ti ta ni. Hmanni khan Pu Dawm pawn a sawi zauh a, Pu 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 Zoramthang pawn sawi uar vel a sawi thin a. Pu Dawma sawi kha a tawi tek lo in a leh a full kha vel a ni. Pu Dawma chu lehkha thiam deuh a ni tih hriat a. Maw? Pu Dawma sawi kual dang chu dik ve lutuk a ni. Amaherawhchu kan hriat tur chu Pu Dawma pawn a hriat lo chu tuna Mizoram oil zawngtu te hian laih laihchhuahna permit a nei lo. Zawnna permit chauh. Zawnna permit chauh aw. Chuan khur nga an verh tur an nih khan extend leh tawh a khur sawm chung an verh leh vek tawh a ni. Tah chuan mau buangah leh mei mei dumah gas mumal takin an hmang. Mahse ngatinge an laihchhuah zawm loh tih ka question let a. Aw chu tak. Laihchhuak zawm tur chuan pakhatna ka sawi chu 1962 ah Tripura gas an laihchhuak tawh. 1962 ka pian hma kum 60 deuh thaw an hmang. Mahse ngatinge gas kha a full a produce chauh tun hnaiah sang tih hnuah amah chu gas kha lo la chhuak reng a tunge hmang ang? ONGC emaw Oil India khan gas kha lei chhuah ringawt khan hna an lo sum a len duh ve ta a ni. Chuan Tripura a thermal plant gas hmanga thermal plant siam ta full in a chhuak ta a ni. Tunah hian buaithlak pawi ta deuh anga lang chu one gas grid awm dawn India ram pupui gas in an put khawm dawn tawh hemi nge ni high tension power one power grid awm chiah hian Tripura a thermal plant support nan khawn Mizoram gas hman an tum niin a lang ka thiam em chuvang hi tunah hian ka sawi zawk a chu gas a hi 371 A kan tia G article 72 special provision kan nei hi tah hianin a hran pahin min pe ve lo. Nagaland chuan pe an tia Nagaland kha van ei zawkah te kan ngai a mla beih nan te an hmang a no. Pawimawh zawkah chu India ram kalphungah mining laws ah chuan leilung hausakna reng renga kha rangka chak pawh ni se lung a thei eng pawh ni rawh se gas pawh ni rawh se a neitu chu state sorkar a ni. Chuvangin ONGC leh company dang khan oil kha lo hmu teuh pawh ni sela Mizoram sorkar phal dan an la chhuak thei lo. Chuai central dah kan ti leh hi kan hriat loh vang ni ta ni. Tunah hian tuna gas company, oil company ho hian Mizoram ah hian chhiah an pe char char lo. Surface rent tam lutuk an pe a ni. Chuan chumi hnuah chuan ka sawi leh hnuah chu satellite atanga hmuh theih an sawi hi a ni lo. Satellite atang chuan oil emaw gas awm duhna structure, syncline an ti a, fault kha an nei chauh a ni. Chutah chuan a awm ta reng em? Oil emaw kha lo insiam em? Siam ta se lo pem bo daih tawh em? An pem ve thin emaw? Oil tin migration of oil an ti. An sawi dan tak phei chuan Digbuai leh chhawm hmasak ber pawh kha dil a rawn phut a ni. Khawi emaw ni thuk deuh ah a insiam a, pressure hetiang nawr vak vang khan a pem a pem a pem a, gate lei thawl rawn pem chhuak chu chu oil seepage an ti ang maw? A thawleng lai a rawn chhuak. Chuvangin Mizoram ah hian buaithlak deuh mihlim mihlim site sawi tlai lawk a ni ban sawm nei hnuai atang la chhuak dawn ti a technical chuan engmah awm lo kha kha chu mahse mak deuh mai chu khur sawm an lai tiro khur hnih deuh chiah an strike tlat mai tun hma chuan khur nga an ver a khur khat an hmu chuan lawm a tunah chuan a ver hau tak lutuk a vei bel chhe zan hi zathum ten hmang a ni tah chuan a zan an uluk thung ta a ni an ver sual tawh mang lo tunah hian hei kawng sira An verh an verh thuk a, an hal kheuh kheuh hi seismic survey ni ta a ni. Chuan computer ah 3D in an la a, tarang chuan ta tarang in verh ang an ti ta a ni. An chian viau na an verh a tiraw an hmu chuang tlat lo. Chuan tun hmain tuna ONGC rawn lar hma hian thing dawlah an verh a, mihlim nu pakhat in zu khau a, perhsu Pathian an phal lo a ti a, an nui zet a, an lo nui zet a ni. A verhtute zinga mai drilling in charge heart attack in a thi. Saitual mi thi bawk, Tlungvel mi thi bawk ang deuh thin. Mahse technical chu engmah proof awm lo. Awm lo a. Mak ka ti em em zawk a chu Mau Buang ang khawn engineer te ka zawt tawh a ni. Kem li vel an vel ang a, chu chu an hisap chu ni za chhung kan complete ang an ti. Pu Hawla na bawk ang kha. Ta interview na an neih kha chuan an chief engineer khan we will complete drilling in 100 days a ti. Mahse kum thum an hmang. Ngatinge in vet 100 days in zin vak bei rei ve ka ti a. An sawi ni zathlak em technical chu nan a verh tu kha a drilling bit a kha thlak ngai thin ta. Entinan meter za a lung chutiang awm anga bit hman tur thuk leh anga chutiang awm hman tur tih kan hre fu thei lo ni tih. A vertu kha tang leh thin a, lung chang deuh ver nana bit an dah kha lung chang lo deuh a awm chuan a tang ta a ni. Chuvangin kan geoscientist ho hianin Mizoram kan awm a ni. Chu chu Pathianin a phal lo kang ka hre lo, amaherawhchu ka hriat loh chu tu tu pawna a hriat loh ka hrilh tu chu chang ka hrilh chu tunah hian zo kut direct pawh ni sela mining permit, mining lease an nei lo tho mai. Chu chu exploration chu na chaw la nia. Chuvangin awm tih chiang thil tlak a pawi awm lo. Amaherawhchu pawimawh hlawm deuh chu gas khan chhuahna tur a zawng reng a. Lung ni lei thawl atang khan a lo chhuak palh ang a. A che ve reng dawn. Che ve reng si a. Kan gas nei ve kha hmang ni lo thaw a thaw heng vek ang ti hlawm. Chu chu hlawm lai. Helai lung lei thaw khat lai khan vak pawh kha pawh ka rilru a chu khawi lam in gas a put ang a. Check an ti ang a check khan kang daih thei si. Te ka ti. Kan thu lo lai idea ka pe ni maw. Sawi thui a chak awm viau mai amaherawhchu hei program inthuah tup kan nia. Ang in hau ruangah program min nei a, keimah din Dariat-ah interview tur program kan nei leh bawk sia, a in za awm letling phian a, hei kan dam anga remchangah hun thawl zawk te pawh kan la nei turah kan ngai a, a tawp nan hei rawn campaign in nia, in candidate te in party candidate te vote in zawn sak hreh lo turah ka ngai a, thil awm tak pawh a ni a tun ang atan phei chuan, tin chu bakah thil dang hrim hrim nangma rilrua awm a tawp nana sawi tui neih chuan. Hun in pe ta ila tiraw? I fel khawp mai. Ka lo dil chek lo te. Ka rawn kalna chhan hi ka ka tih tih pui chak che pakhat na tin ka fak duh che a. Eng nge ni extempore a interview thut a pawi tha a. Chuan chu interview a nah khan i cheng a tah khan question a rawn zawt leh thin a. Chuan ka rawn kal chhan kha ka sawi ber chu LMC atanga tana rawn campaign tur ka ni ta. Chuan chin ka sawi ang khan LDCC khan lo changkang em em a, kan candidate te lo tha ve em em in, a tha ber chu ni lo maithei kuat a, chuvangin tun zinga kan lehna zo hnuai kan han leng a, an nu ka request ang deuh ka pi kan candidate hi maw i ngaihzawng a ni, i ngaihzawng viau a nih loh chuan khawngaih min lo va sak ve bawk a tia, i ngaihzawng chu ka vote thei lo hrim hrim a ni chuan i ngaihnawm lo a, ni e tia ka lo vote ang a ti. Chuvang ka sawi duh chu LMC kha first step a ni dawn a. Mizo mipuite hi eng kohhran emaw, eng party emaw kan awm vek chu thiam awm tur pawh kan ni. Mahse kohhrana kan awmna kan lak nat lutuk a, Pathian min hnaihtirtu ni lovin min hnaihtirtu ni thei ang bawk hian party kan awmna Congress a ka awmna emaw zpm ka awmna emaw khan ram leh hnam hmangaihna ah min hruai lo a nih chuan ka thatpui lo tihna a ni. Chuvangin puat sawm pakhat hian inthlang anga April ni thumah min la chhuah dawn a. April ni thumah vote chhiar. Thumah chhuak dawn a kan lo beisei dan chuan party tin chak kan duh. Mahse tuna lan dan chuan tira ka sawi khan party tin hi tang kan tang riau mai. Chuvangin political renaissance, political revolution hi LMC tangin awm se ka duh ni. Awm thei ni chu. Chuvangin tuna pawh ka sawi chu ka Congress dan hi i hriat angin Pu la pui hrep tawh. Lut leh ka kha nia. Congress baptisma chang ka ni ve lo a. Mar chu tha lo ro ro a. Party ro ro a Congress hi zia ti lut chauh a ni. Ta tak chuan ka sawi zawk chu Cong party kan set fu ngai. Bikinah mla pawh ni tho. Hausa ringawt emaw chhungte ngah ti ringawt lo ram leh hnam tan a inpe thin em. Tunah pawh Pu Duhma hi nga ti ka kai leh lawk ang. Ka ngei vang ni lo. Pu Duhma hre chiang a ni. Pu Dawma kha zir ve ngu siam tur te phei chu a hran pahin Pu Dawma kha zim tawt ka tum a ni lo. Pu Dawma kha ni ve hrim hrim se kan duh mai, Pu Dawma kan zir chiang em? Tiraw? Kei pawh vekhat mah engmah ka la ni hleinem, ni se min ti chuang hleinem. Tiraw? Chuvangin ni lo avanga ni tir ngawt tum kha a logic lo a ni. Chuvangin tuna LMC a mi min lo ngaithla te tu pawh whatever maw ka lo sawi duh chu kan uata Congress Candidate te kha ngei zawng tak an nih loh chuan ngei ngawih ngawih te an nih loh chuan mi lo vote sak ve turin an duh chu a. Tin, i sorkarna kan la maw la lo maw hi chu ka tui hrim hrim a. Kan councillor thar ho te kha Aizawlah, Aizawl kawt langa tih vek ngai dawn hrim hrim a. Aizawlah kan lo buaipui dawn, kan tuipui lutuk. Chuvangin zpm in an sawi ve leh si ve lo ka hre lo a, Pu Sawta pawn a sawi ka la hre chuang lo a. Keimah mimal ang ka sawi duh chu. Tuna kan councillor inthlang ting ho kha sorkarna te in lo nih nghet a nih phei chuan hriat a chang teh ta ho i Congress Bhavan awm ho tam tak sa chuan all out effort an lo pek pui ang. Chin ak lo sawi zawk tawh a, sorkar an inhngah a ngai lo, cooperative movement te bei la, lungleh khan cooperative movement bul lutuk siam ila, khami kha cooperative movement turin scheme a tam lutuk central chu direct funding an do type central state ngai vak si lo a, LMC in a insawi chhuah theih tam tak a mu. Ka thiam em? Pu Robert Romoina field lei sak kher lo pawn a ti ve thei lutuk. Khami idea scheme ah khan nei ila eng party pawh lal sela ka ti a chuti rual rual chuan Congress an lal chuan Pu Hriata Changte tho kha chuan thei pa tawk an lo chhuah thei ang a, min vote sak turin ka duh chu a, vote loh pawn ka complaint chung lo ang a, amaherawh chu i an tha tawk khat kan candidate te maw chu angin min vote turin ka ngei che ni chu maw. A nuam hle mai. A duh tawk lo chung chung a, kan duh tawk a ngai a, a thirtute lampang pawhin min hriat thiam kan han ngen a, hei Pu Hriata Chhangte, a hun chep tak karah kan han tibuai a hun remchang min siam sak avangin a chungah lawmthu kan sawi a, ram rawngbâwl a tum zelna kawngah duhsakna sang ber kan hlan bawk a ni, kan lawm e.